ti chuan rongi pa ning feng zi le taitan chuan tangsana chu afala mu an du thu an soi ve a tangsana chuan tailong pu te chu va mu ma sa in room chunga avalu rol chuan chi bei an lo buk hala taitan chuan tang ho chu a master ani thu hrilin ani po chu za tak chungin a bia a ti chuan tangsana chuan apa in lekha a hnu che chu entirin a master tang ho kut ziak ngei ani chu a hreng hala ti chuan thingtlanga thirdeng tu angin omani ti a hriat phei chuan a rilru chu an a hle a tangsana chuan apa chanchin chu a han zota mase a master tang ho in rem ati lo rigin thui chu a hril ta chuang lova taitan a fapa le a tupa te chu a hma a thingthin an ni li tribe chu a thu hnuaya om turin an in tia mase tangsana chuan an dil na te chu lo hnar sakin taitan chu apu agit a en tur thu alo soita zoka a dota chun rongi pa bula chun avakal le a grandpa bon le rongi po an lo om ve bok ti chuan ning fengzi chuan tang ho chu a hun lai khan grand solen master level kai zinga naw pangber ani thu te chu alo hrila ti chuan athu pui taka lu jing halin a hidden weapon chu tha an ti awangin lei sak tuma local an nia existing branch awi chu thinte power lo up thin tu ni in mani invena tur nei a thahle a chu wang chon tangsana thil siam chu an tlana lak lu am hanatan out hle a ti chuan tangsana le ning rongi pa chu hidden weapon set changa 5 million gold coins in anin berem ta a tangsana le rongi chu kirin room chunga chuan an thinte chuan an lo ngak thapa ti chuan akuta athil ken an hmu chuan Oscar le pa thawati nen chuan anin chu ta luaya chutia an lo in fiam ve lai chuan mobile ramwak po alo ho a tangsana thilpek awang khan level somli pathuma ani po hi alo kai chowa an ramwa kha solring pali na turzong an ni a an zinga solring pali nei masaber ani ta ni chuti lai chuan tangsana master localin tangsana chu afala biak adu thu soin akawa ti chuan master chuan tangsana chu anau pan lai tang to khan tang ho chu apa ni ti a hriat thu te chu a hrila chu mai ba ka chuan apa chu amingai san le za ani thu te chu a hril boka azana chuan zia u le tangsana te chu an ho du na tangsana chuan a thilpek chu ei ni se an zinga a level sangpol ani ngal tur thu te chu a hrila chuta zia u chuan a level niam ber ma se midang aya ane big lo zia ti lan tumin an nau pan laya an ti thin ang bok chon an ti le ta a atu ka chuan an solring pali na turzong turin sunset forest lampang chu an pan don ta a master uzia erlong uji le friender te chuan an kalpui don ani ngot chung an thlen chuan teacher le zirlai te rian na tur asranga siamin puan in pahni an siama chutia an mutlan chuan mobile chu au pa ber le how to chan a chana wangin ralveng tua chun a om masabera master po chu apona loading verin a chunga lu chu a hu phur hle a chan po abul chia erlong a mut don wangani erlong chu amhangai hle na in a kazen a patia fanu ani vetlat boxi a omdan tur chu a thiam lo hle ani a topa chun valutin a sira chun amu veta a chu ti rol chun erlong chun a mut na chu tho chanin
master bulava muin akonga chun akua ti chuan erlong chuan mit tuitla zoi zoin min pumpel to su tin angen ta roya master uzia po chu du berten mit tuitla chunga an kutluma an kwa ta ka chuan lo nem vein erlong kut chu awa khoifu ve tran tia chuan thom beng cheng tak chuan alo ti buaya pona chun mobile chu king of land kum sang lia upain abei alo ni erlong chu a chance thalu tuk mai chu tianga besin alo ti boy chu a thinarim na sakher mai pona chun tlan chukin a thin rim hri klak nan a hmang zui ta a ti chuan kum sang lia upa king of land chu an ma chun alo zal tan na pa ma hong jun chu tha tirin a spirit drink chu a hip hala hei hi a soring pali na turnin yellow panhi purple pakhat anaya ti chuan a hip zo chuan yellow panhi purple panhi anei ta ni yellow color hi kumza upa soring ni in purple kumsang khata upa soring black kumsing khata upa soring ti chuan an ni ho zinga hian black color nei an lo lova mobile le ma hong jun te hian soring pali nein midang hawi chuan pathum theu an la neya ti chuan an teacher te ho hian midang ho soring pali na tur an zon pui me kani chutia an kalvel lai chuan an lama chuan chhum leiwak ang hi alo khat phei mup maya ma se chu chhum nilovin poison ani ti an hrile ngal wata tangsana chuan fragrance filled oven flower chu phor ngal watin chu chuan an omna bialami poison chu ati kyang ngal veka tangsana chuan purple demon eye chu mangin poison lo siam chuak tu chu azonga pink lady sang chuangin an ni ho chu an lo hol bet vek chu ni in pink lady te hi a ho om thin in mishing an bei mai mai ngai lova ma se zana king of land an tha awang khan phubalak tum an lo ni a pink lady te hian an mani kai hroi tu ho tu an nei thina chu tiang chu mutate martial soul ni thinin pink madam an ni ti chuan an ni ho chu tianga poison ni na an hol beta ka chuan an tan chet ngeina om si lova oscar chu so se siam tirin chunglama chun an thlok chhodiala ma se thuipo an thlo ma chuan erlong chu a in sum thei to thlot lo a zan ma salama an chance thalai king of land in alo ti boya wang khan amut chu of le in king of land thlawang hau tu ti an ni le zel wagin a ching ta hre phloma chu tiang thil ani ta ka chuan master chuan tangsana le pa thawa chu pink madam chu tukzal ma saturin atia ma hong jun chu zuangin abul naila ba chun awa thlok phaya ti chuan tangsana chuan asoring pathumna spider web chu thepein pink madam chu awa phur hlom ta veka chu ma hong jun chuan asoring palina king of land atanga anei chu mangin atukzal ta hna pa ti chuan a thui hroi pink lady ho chu an pi ber a thita ka chuan an tlan chheta diala an ni ho an tlan chheta ka chuan an chhevela poison te bo chu abo hal ta veka ti chuan oscar chu pink madam hnuk chuwa chat turin an tia oscar chuan a hnuk chuwa chatin a soring palina tan purple color chu a hi blood vele donani ti chuan rei ve ang ring tak an nga nu chuan oscar chuan millennium soul base spirit drink chu a hip zo veta a thian te chuan hual thapin a skills palina chu enge ani an han zot thuaya tuna chun soul ring yellow panhi purple panhi anei ve ta boka pink madam millennium soul base atanga a skills nei thar chu mi 2 point association nei chuan an speed an in ti dam chakna le an power zong 10% in ain up don ani hei hi a that vele na em chu met betil team nen an in beilaya an power an up khan
side effect omin atopa an power atlaniama an zawain atopa tangsanan atukzalta ni kha khatiang side effect kha tuna Oscar ta hi chuan engma aom velo thung ti chuan Millennium Solbis soldering pali nei tur la nei lo pathum an la banga mase Millennium Solbis an humai to tlatlo chu mai baka an ma ni ability ni na inmil kha angai sia tangsana chuan headmaster Flender hena chuan ti dan tur a hriat thu soin fragrance silt oven flower chu alo phor chuak lia ti chuan Millennium Solbis le achung lamte po a ko chu thei thu soin an bul hnai le a chun ada an omna mun chu poison master chen na bulvel khan in an bulvel chu poison in akhata chu wang chun tangsana chuan adam doi asiam chu an teacher le a chen te chu a pe thawa ti chuan reipo an ha ma chuan silt oven flower rim shia Millennium Solbis alo lang hala heavy si ghost day gartinin Naruto ang doin sedo tlo na siam theibok tangsana chuan a spider web chu hangin alo phur hlom hal veka mase reipo man het zo lovin atal chuaka Oscar le ma hong jun in ring lo lai chu awa zuana tangsana chuan a blue silver plant hang chuan alo chan man hlawa ti chuan ghost day gar Millennium Solbis chu thatin zu ching chuan ama ne na a in milawagin a spirit ring chu a hi pa ningrong rongi po chuan a chiuba amber chuan a thiente power chu alo up ve char bok bis chu an local bil zela wagin master chuan tangsana chu a flower chu da son to turin atia bis chuan an ni ho chu walta thupin Millennium Solbis baka Decade Millennium Solbis te po an lo langta a poison omna chun an tlan luta tangsanan damdoi ape ka wang khan effect an nei velo thung ti chuan a chunga chun omin tangsana chuan bis an man na tur ama siam flying god li chu an teacher te chu ape a tangsana chu eng bis nge an man sakdon an han zota tangsana chuan rongi chu ti sakma satura ti in la en chian adu thu asoya ti chuan rongi soldering palina atan chuan Millennium Solbis pangolin kumsang lia upa chu an man saka master UZ chuan tangsana chu a rilru asiam fel toim du zong anei toim ti chu a han zota tangsana chuan a du zong chu hmuin an teacher le a thian te chu a ko hua teacher le a thian te chuan an hmu rual chuan an lo meng hro a master chuan a theilo tin alo hau mol bok tangsana Solbis du hi Barrow Demon Spider ni in Decade Millennium Solbis ani ani ang level hi chuan Millennium Solbis kumsanga upa an hip thaya mase Decade Millennium Solbis kumsing chunga upa chu mani in ti hlumna ang ani vele thung chu wang chun a master chuan a phal lo na sa hle a mase tangsana chuan him hlu tak pani okta dark frost te a hi pa wang khan a taksa po a ma ai lo chakin a tor chhuwa thei mai a ring thlata chutia ti takzeta angen ta ka chuan headmaster Flender le uji te chuan man sak chu an tum ta a
ti chuan baro demon spider chu an man ta a chu ti lai chun zeu te chu main face demon spider in alo ti boy ve mek bok ti chuan zeu chu main face demon spider chuan a dar veilama chun a chuna teacher erlong chuan zeu chu phuba alak sak zuya ti chuan tangsana chu bakal phein main face demon spider chunga chun alona a nuk chu chatin a energy chu a hip ta a zeu lo lang velein teacher le a thende chun a thi ngei chu an ring to a chan po main face demon spider tur hi tur hlo om turu tak ani wangani masi flender chun amar phu a han chek chun anun na tan hlo om lo ni ti a hre zuya ti chuan an hnunga chun namin a taksa tur om te chu alo phu chuaka main face demon spider tur atanga adam chuak an hu chuan mak an tin an lom hle a zeu chuan love sick heartbroken scarlet khalo phor chuakin chu ta tak chun lo chunin chu chuan anun na a chana lo ni teacher erlong chuan zeu chu azir lai ani duem ti chu a han zota zeu chuan a du mai ba ka ani chuan anu a an thu soin anu thito chu a hriat chu thin thu asoya chu tiang ani le zelta ka chuan erlong chuan zeu chu a fanu ani duem ti chu a han zota zeu chu a tet lai anu chan ani awagin lo du na sain akwa ta chota ti chuan tangsana po athil hi blai chu zowin zeu chu a thatle thatlo a en hala ti chuan Decade Millennium soul beast a spirit ring hip turin poison master omna hmuna khan avakal ta a tangsana thil hip tur hi a hlo tling kherangem ti po a chen lo awagin anni ho chuan hlau thong ru tak chungin an lo nga ka ti chuan tangsana chu ice fire mouth spring bula khan thuin Decade Millennium soul ring chu a hipa a hip theichin level pa ngai ain level sanga ngutin asanga chu wang chun all sam don lo hle in a taksa pon a chet pui a hlo om hle ani Decade Millennium soul beast sina hian soul sok omin mi anglowa te po an chuwa pha thei ani ti chuan tangsana chu angai tuana tuya pilin a beidong dona ma se chu ti lai tak chuan a thin thate le zeu chu a mi thla an lo lang zut zuta ti chuan a bulbel te chu lo hor dot doting Decade Millennium soul ring chu a hip hlotling ta ni master uzia lo lang velein flender chuan erlogin a nga rei to ziale a du zia te chu hrilin pumpel to lovin anin kar chu ti thawat turin atia ti chuan reife an ti tin hu chuan master uzia chu in ngei tu chukin erlong omda lampang chu apan ngala ti chuan erlong awa mu chuan master chuan awa kwa ta chota in pumpel to lovin an wang laia hlim taka an om anga om adu thu te chu asoita a ti chuan an ni panhi in koprem le ta chu an zir lai te chuan hlim takin an lo thlira ma se zia u chuan tangsana angai tu ema wagin anui po chu anoi chuak ve hlei theilawa ti chuan thom danglam hrein thom omna lampang chu panin atlan hal wata chuta thlaeng hnuaya tangsana chu muin awa kwa ta chota tuk zinga chuan tangsana chu an long hak le hle a an thian ho zinga Decade Millennium soul ring nei ma saber ani awangin a soul ring le skills te chu en chakin an lo hual thapa